soi du kanaya hey Mizoram mi puite nimsiat sakatan Mizoram ma hian sangza samsari le pahnia tangin UT Bultanin Legislative Assembly an lo nei sawa sangza somde le paruga state a nangkai tania to John Chief Minister ki ve hianin kan thon ve phak ti ve khangla ni la pathum tunhuna hian alo thon ve tawa chuta Chief Minister te chuan Bikin District Council te ngai poimo thina mar chu voina kan Chief Minister ero he chuan District Council te hi enga vakma min ngai lo ni ti alang chiang le in karia District Council te so in rel bol na tak nein Chief Executive Members CEM kai huaina in anuaya Executive Member Mizorama Minister kan kiang portfolio rang nei EM te District Council pathum kian anlo nei ya chuta an ho tu pa beratan chuan Chief Executive Member elaya Chief Minister kan kiang hi nei ve ani chutiang chuan sarkar atal ve a chuan kan CM te kan EM ten helaya Mizoram sarkar atu te po MNF ani mo Congress ani mo EC ani mo an lo do to china tunhuna hian hei kal phungthar sarkar ti in ni puiten ZPM sarkar han tea thasari emo akal chok ani a inhan magan Assembly House ate vaine kan Chief Minister hian Autonomous Council te dusak ani tu thio dusak ani tu zia thu te ama ngai poina lo sui to ko sina marchu foin ne hian Chief Minister a han nia han lal chu e tunkar sowa kan CM pathum mara tangin pu lai ko a lai tangin pu simon thanga chakma tangin pu Rashid Mohan ate Sumi te pathum chuan Chief Minister mu andu thu appointment totan ni khan u lai ko an ziakin additional PS ne na submita tong kampo in mu andu thu rei lo te mu andu thu lo sui saka appointment pe ne turin dila maro chu engma channa pek thei ani lo thu la thei thu mo o thiat ani lo wa tin chu tian chuan ke point MLA kani ve angin Epo District Council area mi kani a tunma point Chief Minister te District Council lo tu te appointment kan lo dil pui ve fo china kan dil na te hi kan ho tu masa te khan min za sak ema min ti ho tin sak china kan CM te le kan District Council ho tu te appointment an lo pe to china tuna kan Chief Minister ero chu tholeni khan WhatsApp message in Autonomous Council ADC CM pathum tan an mu du thu le una pek thei sam lan tur ka badil saka chuan anuwa min lo sana chuan party of ni lai ni kha party office a omni len tu in min lon sanga iPhone ise zikara tari pe thei lo mo ia aba text suzom le chuan achang tu Minister mu mai ro se tin ron sang le a ta chuan ke in ka pasang le a Chief Minister ini anga mu che andu ani in ka vathon le a maro chu when ni thang hian tu ta ka thang hian min chang ta chuang lo wa chuan lai Autonomous District Council CM anaw te helaya lai hap sa to DRC nena deal na official CM turin tia official in Chief Minister appointment po badila mar chu po chu an pe thei talawa avan duai kha katia Mizoram Chief Minister to zong zonga Autonomous Council CM te appointment deal pedu lo chun ani in kalatia hetia nga nam tem zok tele District Council in real bolna kan ho tu te kan Chief Executive Member te appointment pe thelo khophian abuai aloni ani chuan avan duai thak le in karinga
in hei hi in ngai poi mo lo na lian tak ni in ka ria tun nuwa kheng le to lo se ki ka du tak zeta hetiang anga district council te min ngai tha engmalawa min ngai zel ani chuan he zoram a hian keini autonomous council area om te tan chuan mun kan nei ve don lo ang hle in karia enga po ni se min hudu ani chuan eng po min lo dil don se eng po lo soi don se kan lo ngai thak ve hi ram nu le pa kan ni anga kan mo phur na le kan duty po ni ve in karia in hu do lo ngot mai ang chi le hun in pek du lo ngot mai ang chi hi a fel lo le ani tun nuwa chuan etiang hi theng le to lo se ti ka du tak zeta chuwangin zanina o hian kan soi du em chu herama hian rampa ber ani angin akil ber atangin achak ber le athang ber le asir ber po lo ni se ang khatan min ena kan har sat na tele an mangan na te kan ho tu ten khen an du hi lodun san sak to thin sela longai thak sak thin sela ati thei awmanga ati thei lo po awmang alo ti thei lo ani point ti thei lo na indem thu awm lo amaro chu in hu du lo top mai le appointment in pek du lo top mai hi namanga in hu sit na kan ti don nge namanga in ngai poi mo lo na kan ti don nge namanga in za lo na kan ti don nge ti chu ama ngai dan ni sela etiang ang hi chu ariru ani karing chia lova amaro chu etiang ang zong po hian ai ngai bel ve thei ani ti hi zain han kan soi du em ani ti hi zoram mi puiten min lo hi saka chi minister em nei hi rongbol tur atan zoram tana thok tur atana kan than le pathianin min pe ani ti hi kan chi minister zom takhian lo hria se ti po adu le ani ti ka toy ten kan soi du ni